ka chane la ka lo lom vek chawa tu chuma chuanin hei mukbang karon ti dona hei hi bong pumpui ania I 3x sauce nen khan ka kan pola hei chuan hei tlai han pikul tlem ka da chuan hei tlai ah hianin hei dal le Nutella ka kan pola chuan hei tlai ah hianin sam chok le bawkbawn le pa le kaikuang ka den boka hei hi karon ei dawn ni hei tlai han chaw hei chaw pawh tam tha khawp mai chawng trai khawtang ei chanang o kan chawmanga dal le Nutella kan pawlh hi
bong pum hi mo 3x sauce nen khan lo kong ve chin ro tui ni ti ve ka ring a tui ro le to porta a ti hianin chuan vanilla ice cream ka ai le lo kang o vanilla ice cream tlem ka ai le lo kang porti nuam tur khan kutlai a hian uyen tam lut tukan bau vak vak zela beng cheng ole hei kan lo e zo ta ka port lu tu ka atui ma vanilla po hei vanilla ka ei khan ka pum por kha ti no ma choi khama chuanin thil thlum lam ei hi pum pai ti nuam du ka ti a ka e chu wang chuanin ka ei china tam lo te in chuan he chanel thara ni a in sha dangin hei mi thlem te kan la oma a thei chuanin min lo share sakula chuan min la subscribe lo te pawh khan khawng ai takin min lo subscribe sakula notification bell te khala on ula video ka ron da thar piang kha in lo hmung ha zel thei do na ni chuan ka channel a hianin mukbang kher lo te pawh rem kha ka ron da thin do na ka len na te le nge ka vei zo ang chi te pawh na kin a chuan ka la da thinang khatiang chi hrang hrang ka dana tura ka siam kha ni a he video hi chuan ka soi to angin Bangalore a hianin hmun nuam le mawi tak tak te tlaw tur tam tak kha oma khang te kha rem chan huna ka ron tlaw anga chung te pawh chu kala ron da chho zel tura ngai la video hmuh nom tak tak ka ron da tura ngai la chuan min lo subscribe vek don nia ole tun chuma video ka ron siam thei chung heti zong hi ni le post chela video le peka kan zawain kanin hmu le cheu don nia chu ma sang chu in zawain bye bye vek ole